London hian in ban le ban lo chu thil dang dai ania apoi mo ma sabel chu enge ni thu dik soi chua le kan tar lan chu kha ani phot ani ad abak chu thu dang dai ni ti kha ka chan nan ni chuan tuna englo adang enge mi som le thil dang ka chu hei pipui hi media lam in charge dewania ani hian han chang sela thanga MZP ten press release an chua ti akha kan lo aware lem lo ani chumo amero chu khati ang dewa an thomam te chu kan sha chu I adot le chuan MZP te khala hian an press release le khati an ban lak na poka engma copy ka hela ma hian ron pe ko om lo ta chu bang chuan I aware pokan aware pak lo ani chu amero chu khati khana dot le khan bang to ra ti na kha DIPR press dia khan inron post awangin ke pon ka sha kan chairman pe chon asalo chim ta ti chuan kha ka hit hian thon nei tlat mai ti in kan chairman te le ka member pui te kan secretary te po hi cover aware ta cover shi ta kan chairman ro chu khalai khan in khom tura lawing ba che awangin alo om lo ta chairman pe chon zana chawa shi ani chu e khai atyang ani chuan in leng tura ko ka chini hi kan ta chu kan shat ke ma ang chuan leng turin ka han tia zana chuan kan phone nga don ma se nge ni a phone kha alo busy bangin kan hang deuh phang an nak tuk zinga ti mai ang kan te zinga chuan ka han ko ta ma se I ron len kha an tum lem lo ni khan min shida eng po ni se ka te ka request angin kan lo in ron form le don nia ron request ta ka chuan te chuan ron ka shambula hi ni chu in til ti tum te ka te ang kha thuro kan ti na ni hau lavin nang ma ni na doubt te in lo nei le thil in rin le te kan chairman po in honga chu ba chan lo leng ola hen hi chung sak ni chu open takin khang kha helam pang site hi in on share be anga ye kan tia ni mo a chan chu le lam pang site em ma thela ba kha tia nga tu te mo in an lo ba zawal ko amo enga mo ni ani anga kha tia nga ti ngal pop pa ka chu thil fair lo tak ni be khan ka share ta bangin min mal ang pon helam panga kan side of the story te po in run shepe anga tianga chuan ni nangma ni intil tuma khat ti top kan tum reng laba ron leng vere reng ro uheng te hi ani dan te por en ro kan ta tiang chu kan tingai lo press release kan siam to a kan press release siam to kha in run react laban tiani press release kan siam pa ni saria alo ni ome ma se kanan englo kanan aware anno chan chin ko ron chwa dek ang khachu ke pon claim chon kalawen ma se Good Friday le Easter te an ni chawa tin helama engen interview oi mo tak me agriculture officer lang na tora kana om baka chuan khami bang tura an ti na kan aron zui te deuh mai ha khan kan shat angarang chuan leng tur chuan kan soma te chuan kan lo in ron ko mga kan don ni aron tia dar ni le chan be kan lo base em chu o ti na ti po ka te ni ti chuan interview te kan te sawa ka ba phone le kan ta ka chuan he kan in ron ko ma ron le tu la kan chelo an ti ta ka tiang ani ta ga khan ti off record chin chu ni min ani chu I ka off record pon ti ta ila when a press conference kan an ti le rum na chan po hi ani ni ta ka chuan mi in enge ni in defend na tur chance po engma ni chuang silo soi ho po tu chuang box silo an du ang to ka tiang ati lan se diktok box sila ba ka chu media mga kan soi fia ve me lo ka chuan ni adit ke lo ani mo chu a om sia chu ani ko ta kal hi ber pi to kha ni pani pani agreement thu phung de man kan soyanga nge ni kan press statement apo kan ta chong lova an thu phung de win in aware lang de wa ngai la kan claim statement anga hanti chiam du to ka po kan han da lo de wa answer paper pek chho chung chang hi thil boi thlang ring dek mai hi awma kan boi fiu mai a apa khata chuan exam dang hi chu exam dang ni ta CMCS combine bi ka hian post kan nei za te zirin written exam za thi an train in thethawang wanga to na hen za thum le ti vel na ma competition zali le som ni vel monin ka se an answer mi pakhat answer sheet hi abu de uloi mai he ni ta phek English, essay, GS, Pali, optional paper, panir pek za chuang de utho. Za check hello head count taila za por vele monianga. An handu fet chuan
phê cái xính khalo nít ta ni call liền đều tắc anh một big khắc cần dùng này trong xí lo sẽ nó call in này yang thấu cần cần này ya xính về chuan cần khăm bị về là cần call hi chế độ tặng người đó tí đều thuộc hợp biên chế độ call chuyên siang phê xính chế độ để chuan ní khát po sáng con chế độ phê là sao hút cần mấy ya cần mang ông khom mấy ya phê chua chúng trang hiện tiếng cần cần bây giờ ngô cần tia chuan nua kan lawyer te nen pawh kan in berona enge legal position chi answer chi chungchang enge hinge tuna RTI act RTI kan theve kama se in court case tam takalo ma kan ti khan Supreme Court 2018 Angesh Kumar versus UPSC versus Angesh Kumar khan chút tiếng ang deuh chu lo ma UPSC kha an lo khinga RTI kan action answer sheet pe chu UPSC khan tang na samaya khami bi ka khan UPSC khan one off ang deuh khan he mi bi ka hi chu grievance nei boka UPSC an hun pe sela endik na hun siam sakro se ati ma chu ruling atan chanin endik na hi kan han ti ta UPSC pe ju tun no kan han ti answer sheet an below him either in any form print te ne mo eng ma in amai ro chu kan pelo bang kan tin ani lowa kan pek da na po hi ania taka chuan cheng khan du sak takin inspection kan han tia inspection poi thil na men lo tak mai ni andi kan ruam mana ti khan a duty kan in siama ti khan i cheng khan first evaluator le second evaluator te mark te kha chil be lo ngaya chan chu kha ka final mark ni lo wang khan a final mark so khan ta la na ngaya ai ti kong po mai hen kan buai ang ring ti ne kan kal pui je lang ti hi kan the che lo mi pui ola ma po hian ero na oma pek so le ni sen tia ngai to na te kan an siam je langa candidate facility tho si kan buai lutuk lo deu dan le lam ta na rem chang ve ve engam te duan so dan te zongila kan lo la ti mek deu chuan ni na excess mark ape ka close out kan sela tahan pilot sana ka to excess di aron zakta justification ka aron zakta to excess di to di ka marks evaluator ka so ko ina ando pe pala ni ka to patti consent izo te zo na takha man lo palam theng ama sa ka consider ko